Le, kum kum 50 lai i lo zai tawh a, kan hriat chinah kan lo chhinchhiah a dik em? Aw dik e aw. Kum 50 lai a zai tawh a, he music industry ah hianin kum 50 lai a zai tawh chuanin anniversary hi a thleng tep tawh em? A thleng daih tawh zawk a, ka la siam lo a, October velah hianin siam ka tum a. Intia hma lak ngei tum kha ka min han hrilh thawi ta che. Sangkha zakua 60 vela ka hla sak hmasak ber mipui hma ka hla sak hmasak ber. Ka sa ang a, chuanin 1974 vela artist puitling ka nih a, radio ka hla sak hmasak ber te love song eni maw eng pawh ni se langin aw ka sa ang a, tawi te te in chuan hla leng lawng te, hla leng lawng te, ram ngaihhla te, politic lam hla te, tin chu lovah I a rawn piang thar ta a, Pathian hna lamah a rawn kal ve leh daih dawn ta a, chutiang chuan program hi siam kan tum mek a tunah hianin. Tin, sawm tur te pawh hi mipui tling tak tak chin hi sawm ka duh deuh hlek a, sawm ve e. Chutiang chuanin buatsaih chu kan han tum a, mihring tumna chuanin enge kan hma hun tur kan hre lo va, tin Mizo zingah hian tin la awm lo va. A, Pathian khawnna zarah Pathianin hriselna tha te min pe a, mar patin ka la zai a, tunah pawh state pawnah zai tura sawmna hi ka la hmu deuh reng a, state pawna ka zai hian Mizorama ka zai ai hian sum leh paiah pawh ka la lut tam zawk a, e ka kal man ka haw man engkim an tih vek hian Molawmnaah pawh ni se langin inneihnaah biakinah hla hnih ka sa a, he reception ni ah hianin hla hnih te kan sa ve leh ta a, chuanin I enge i an rawn thlan a, hla te an rawn thlang a nih chuanin i a man kha awm leh ta zel ta a, tichuanin La thlan man hrim hrim kha aw tia ka vawi khat ka zin chhuah a, ka englo hian kawngka ka chhuah atang hian TADA min pe nghal a, chuanin i cheng nuai khat leh singa min pe thin a, mahse tunah chuan nuai hnihin a kai tawh a. Thil thil thawhna kal man te lo to ta zel a, hetiang khanin awmze neiin ka zai tawh a, Pathian khawn a zar a, zai thiam chu ka ni miah lo, ka zai thiam pawh ka inti lo, mahse langin i Pathian khawn a zarah ka miten ka zai an la duh a, ka lawm ve em em mai a, i hei kan sawi zel ang a, in ngaihthlak duh pawh ka ring tho va, kan in kan infah khat em tawh mai a, zai Zai hi a pawimawh em em rualin originality hi a pawimawh ka ti em em a. Kan zai kei chu ka zai thiam lo mahse le ka originality kha min an lo ngaisang zawk daih kha a lo ni a. Hei hi tha ka ti a. Tunlai chhanah idol icon te kan ti a, sap aw in an zai a ka ngai thiam lo maw an aw an han ti Kir kual vel a maw? Ah, kei chu ka bengah hian nalh hi ka ti thei lo reng reng, kei e ah ka ti thla tawp tawp nghal zel ang khatiang kha chu. Originality kan neih ngei a kha. Hrethiam em? Kan aw, kan zai, kan orin e kei Pathianin kan naupan lai atanga aw min pek ang khan zir pawh ni lo kan zai tur a ni tih hi ka sawi duh a. Hei kan zingah pawh hian zaithiam in awm mai thei a, in awm zel mai thei bawk a, ka thuchah chu ngun deuhin ngaithla ula, Pathianin aw a pek ang ang chu khan zai ula zaithiam in ni mai. A dik chiah. A tha a ni chuan kut ka beng zel ang. Chuanin ti leh daih ang, zaithiamna chungchangah chuan kha thuchah tha tak i pe a. A zaithiam tur hrim hrim hianin i sawi ang khanin originality nei a ngai a, tiraw? Mahni i rawm chhuak ngei a, enge tunah pawh min an hriat danah che chuan mi style i copy awm ka la hre lo a, maw? Tin, nangma nangma atanga chhuak vek a ni ta, i hla te hrim hrim, hla engzat che hi nge i phuah tawh mi han hrilh leh la tha a ni. Hla hi bukhat ka nei tawh a, chumi bu ka siam zawh hnu khanin tunah hian tam fe gospel leh A ram ngaihla te pawh leh love song te pawh kan phuah ve leh a, min phuah tura min tih avang khanin a hmangaihna hi a ropui ka ti a, i Lal Isua'n hmangaihna chauh lo chu tu engmah va suh u a tih ang khan hmangaihna a ni love song te pawh hi. Kei chuan love song a nih avang khanin ka va hmu he ve lo, ka va hmu he ve miah lo. Chuvang chuan hmangaihna vek a ni. Kan mi tam tak Mizoramin e kan tihsual pakhat chu love song. Kan sak avang emaw kan tih avang khan emaw chhe duai chhe chhe vak tawh tur let tlat chhe viau turah min ngai ta a. Ka fa i thinlung min pe rawh Pathianin a ti a. Kan thinlung chiah kha a duh a, kan love song sak kha chu a duh hran pawn ka hre chuang lo a, a ti tawp mai ang. Chuvang chuan thinlung thianghlim kha a pawimawh ka ti ber a. Ka di bawihte tih te pawh ka phuah a, ngaihlai bawihte tih te midang tan ka phuah sak a. Anmahni inhmangaihna kha kan va sawisel thei lo. Chuvang chuan khami zahnih leh tih ka phuah hnu khanin za tam fe chu ka phuah leh tawh a, mahse a buin ka siam dawn a kal a ti mek a ni. E, a lawmawm hle mai. Le, tih leh i hla hmasa ber hi min sak sak thei ngem? I la chhinchhiah thei em? A, ka hla hmasa ber, engtia engtia hla hmasa ber nge? I hla hmasa ber i nei, hla hetah hi hla phuah hmasa. Keimah phuah ni lo. Aw, a nangmah hla hmasa ber ang. Nangmah phuah i nei hrim hrim em? Aw, a, keimah phuah te chu nei tho ve aw. Ni leh khawi zawng i sak duh ila nangmah phuah ngei min sak sak thei ngem? A, englo kum sawm mi ka nia ka hla phuah, mi hla phuah ka. Aw, i sak hmasa ber. Ka sak hmasa ber kha kan sa nge aw. Aw, sang. Lal pa chak lo mai la, sual laka min chhan dam rawh. Chutin ka lung a awi a, i hnenah Chengin min awm la, nangmah hnenah awm zel hi. Aw Isu i phal lawm ni, Nitin i hnenah awm hi. Phal mai rawh Lalpa, phal mai rawh. Ka sawi duh chu i oil a control hle tih a hmuh theihin ka hria. Zainah khanin le i kha kha i sak hmasak ber a nia tiraw mi hla. Aw ni e aw. Tin A salar hmasa pawh i ni ang a, salar chhuak tu kha hla kha rei ve tawh a, a lar ve in ka hriat rawh. A, ka naupan lai tang tawh a, ka hla duh ber leh aw a lo ni ve thin a, a khang lai khan hla hi a la tam lo em em mai a, kha hla kha a lar em em a ni. Ni leh hla hi i phuah chhuah dan hi tawi te in mi han hrilh la tha nge? A, hla hi khawnge kan phuah teh ang ka ti lova, ka mumang ram atang ten zanah ka muhil a, khatah ka mumangah Ka thil hmuh te kha ka tho thut a, zan dar khatah te ka va ziak mawlh mawlh a. Hei hmanni lawkah pawh kan pastor lam lai a thi a, ka rilru na em em mai a, ka mumangah lui ral lehlamah an lo awm ka hmu a, chutah chuanin lui ral chatuanin kan hlim reng ang tih hla ka phuah ta a, zan dar khat leh a chan ve a, a tukah music ka siam tir nghal a ni. Ka lung a len avang khan khatiang khanin Hla hi ka phuah mai mai lo va, Pathianin thlarau atang zelin min phuah tir thin a. A chang chuanin Bawngkawn leh Sipui ruam inkar chhung hian hla khat hi mobile ah hian ka lir thei khal pah chung zen ka phuah phei zo vek thei a ni. Hetiang khanin van telephone tih hla pawh Bawngkawn atang sawn a lo thleng thut a, ka tlan zel a Sipui ruam ka thlen hian chuan Hla khat kha a lo thleng der tawh. Hei van telephone ri tangin min a ve hello tiin ti a nia maw? Van telephone atangin min au ve hello tiin. Min lo ko va, i Pathian Lal Isua ka ni a ti. A ropui thlawt. Hei hla phuah hi awlsam lutuk te hi an awm a, mahse nang chu lehlamah chuan ni e, awlsam tak pawn i phuah lo a, chu kalkawngah te a lan chang changin i phuah. A lan chang changin a ni mai.